nunga kholshing YouTube channel hi khongai takin minau subscribe sakve vek donya clear tu te chibai le vek ulai ola tun rum chu atak taka thil thleng be chana an siam kum sang hila som pathuma an ti chuwa 3096 days ti chu karon recap don ani ama sai ni phone a subscribe tin zia kha ala sen chuan khonga in min lo me dum sak ta che me cheno pangte hi bar do kana alam tar tara mitin mai chuan an lom hle mai papakhat chuan ron pom thlaina kis zuya apa ni mele apa chuan an nui na nga reng to thule an tlai to thu soin a ho puita atuga chun Natasha chu anu chuan sikul kal tur chuna kai thowa a tho lok lo wang lai a rei deuh wang chun anu chuan a vin deuh anu chu office kal turin chu atuma Natasha po chuan breakfast ei tur chun chauka ron pan ve a amit sen room a hu chuan apa nen bar an kal ti hriena hawa anu nen in hial deuhin anu chuan a beng zui trap chungin sikul kal tur chuan a chuaka anu tha adu lo ani kong laka chuan kong sira papakhat lo thu chuan lo man thutin vena chuan a da lu ta dai mai a thian nu chuan alo hmuna in a chiang chi alo thung Natasha chu lo harin a om na chu pin dan chep zet mai ni in khoilai nge a hre hau lo Natasha chuan chu tum viau ma se angai na om der lo mai pon lama chuan o hre in a hlau khop nakina chuan pon lama mi chu ron lutin a ru bo tu chuan mut bu ron keng lu ta chuta chuan a pha sak bok Natasha chuan anu bula a hodu thu soin ngai thak sak ero ani lo kong khar chu kharin a chu san nga la ring takin aw ma se tu man a aw ri chu an hrelo ani me tlat chan tu angai le mai ti thei dang nei hek lo le amut na chu siamin mut zai relta akit nap tu pa Wolfgang chu ron lutin ei tura ron ken saka a ei lai chuan thon tu the a chiar sak bok chuta Natasha chu leya muin muthil zai rela Wolfgang po chu a chuak ve ngala ma se Natasha chuan a chuak ma chuan anu anga alua ron kis tur chuan ngenin Wolfgang po chuan alua chuan a kis ve mai boka Natasha bo thu chuan chanchin bu le TV zong zong chu alua khata a pi po chuan lo en ve na mit menga be se na ha nei lo mel khermai Wolfgang nu chuan afapa Fritza ei turon da in anu hena chuan mi pahni ei tur da tur chuan alo tia anu chuan maktiviau ma se ada ave mai boka chumi zana chuan Wolfgang chuan Natasha lu chu sui na hau vak vaka anu le pa te chuan aron ngai tu to lo thu rila tlan na poisa pek an tum lo ti hrilin Natasha chuan mi hausa an ni lo ti soin chua tur chuan ange na hatrap taringot mai ni trap lo tur chuan a hawa alu chu su fai lo chuan a kalsan daya Natasha chuan a chuan nu chuan lung setakina ti fai zui atuka chuan Wolfgang chu anu le api nen chuan an thu howa chuti lai chuan police te chu ron kalin an in check an du thu an ron thrilani Natasha thian nu kha na thil mu kha halo soi ni in aha en fia nual na a Wolfgang chu lem chan thiam lu tu ni in rin hel omina om lo trim chu baka aruam han lok veka wang chuan police te po beidong an kir le ta Natasha chuan chuti lai chuan anu le pa te ne na hunan man dan chu lo suang tu in alung aleng le mai atuka chuan Wolfgang chuan ei tura ron ken saka a om na chuan ron lu reng ngai lo tur chuan intar koma bu sakbok niza somriat paruk zat liam nu po chuan Natasha chu alata tarenga tera chuan athom no then khat chu da in chung ta chu thian anga komin engemo hazir tir mela an ma ni chu komina in khul telem ve meka chuti la chun pon lama tanga Wolfgang trong chu hria in ti tur te haron thrila anu chuan ei turon kengina ron lut zui Natasha chuan rang takatlan chu atuma ma se Wolfgang chuan lo manin anor lut rok ngai chutia chua tuma wang chuan shemin nili ngot mai ei tura pedu lawa chua adu thu soin hoadil rengbok ma se channa a mu chun chu ka thu oiro ti zong chu ani mai kumli zet aliam ta ni sang kha zaruk som ko panga liam nu po chuan Natasha chu halatang zela chua duilin ala chiau fo mai chua dila pia ina shrem nan cho ngei tir thina
ni kha chu chera Natasha chu athutlat maya Wolfgang chuan engwange ti zotin a period thu lo thrila in bola ngai thu soin in chunga Wolfgang chuan a hruai chho ve tange nge a tre vai chuan a tha tur thu thrilin a thu oi tlat tur chuan atibok bolina a hruai luta a in bolai chu alo thlir reng mai atu ka chuan Wolfgang nu chuan ron tloin ei tura ron pelea bial nu anem ni ti zotin asama meche samzaya mu thu hrilbok anu kaliam nu chuan Natasha chu in chunga hruai chhoin asam anor kol sak dai mai Christmas ania Natasha po chuan Christmas lom nan in chunga chei moya present te in pein an lim du nang reng hle mai chutia Natasha in present adonga a hong lai vel chu Wolfgang chuan camera in alo la ve chara a chunga chuan walkman le khabu omin la ngai tha thei to don ani Natasha chuan lom wangin Wolfgang chu hakwa chuk boka ma se a chung te mu adu thu a soi le tlat mai Wolfgang chuan ama chu anu le pa ai o ani to thu hril ve tlat tuna chuan Natasha ni to loin Viviana ani to bokanga Vivi tina po to don ani ni kha chu in chung ti fain nan thok duna engemol leka Wolfgang chu athin rim thuta cement chuan ati buak chiam mai in bual amamo thu hrilin zana chuan a bula amu to don ti a hril bok ti chuan zana chuan mu tur chuan a pindana chuan an chho duna an thom hno te phelin an mu don ta Wolfgang chuan amut thil hlana atlan chualo nan an kut ve chu phuar bel bomin ti chuan an mu dun ta ani an huwa chuan huana te leng dunin in hnuai pindana chuan la da le ta a nakina chuan a thla zalen sot viau mai pona te chuapuin thom hno a lei sak zau zau bok ni khat chu an bazar duna an pindan cheina turan le ani Natasha chuan chua dana ngai tua ma sere lo te a Wolfgang chu aron lang le ngal mai sia aril ru thlak zui ngal zan khat chu pindana hruai lutin present a pe a in nei thom hno baka thom hno sexy lam chu pe in lipstick le makeup a pe bok nupui chein a chei tran ta Wolfgang chuan pong sualin chu mizan chu hanin nei zan ani thu hrilin Natasha chuan engwanga ama chu thlang nge ani azo chuan Wolfgang chuan hun rei taka en thak to thu hrilin anau pan lai dai to khan dora anin muani ome Natasha chuan thil ein anui seya chuta tang chuan Wolfgang chuan ruam man na siamin nei nge atum ta ni a in hnuai a chuan leilain pindan ru ka siama a chung chu uluk takin na cheibok apon lampo tuma nan mu thei hau lo na na uluk le ti chuan hun rem changa mu vele aru bo ta ni ti chuan in kwa in nan mu hil zui ta an uwa chuan Natasha chuan in ti hluma tuma a thom na hui ho chu halin mei khu chu in ur hlum ti ra tum mani ma se Wolfgang ron ho thom chu hrena thul le ta a in chung chu tui chuan the hu in a hnuwa thup ve ani Wolfgang chu ron lutin thil rim danglam chu a hria enge thil thleng chu a zot thuaya chu ta in ti hluma tum ti a hria in a thin rim hle a hau hrep baka a soi san wal bok chuata chuan trap chuna thu hle a chu tianga nun reng chu anin to thu te soin chu mai tur chu na nge na ni Natasha chuan a chung ten hena le kathon na ziek all lova aru bo tuina khosak pui dan chan chin po aziek bo bok ni khat chu hurat lana sa hle maya ru bo ni tangin ni sang ni zariat somli pasari na hani le to Wolfgang chuan hruai chuakin vura an tleng duna tarmit liam tak anu vo wang chuan tu man an hre thei lo ani vura chuan nuam ti tak chuan an tol vela meche bathroom a chuan Natasha chulutin lo om ve hena chuan a chan chin chu hrila tuma ma se chu nu chuan an tong alo hra thiam hau lo mai Natasha chu a be dong tak zetani chutian in bia chi lo muin Wolfgang chuan a hruai ho ta thuya kara chuan ange thil thleng chu a zota Natasha chuan eng ma thlen lo thu soi ma se a oi lo wang chuan a soi salai a hrep mai zana chuan a in thierna chuan thuin a ha no tuma ma se a khoina awanga a mai wung wang chuan a ha no thelo thung a bo atanga ni sang ni zakwa pariata chuan Wolfgang chuan a birthday chulom sakin in chunga a hruai chowa birthday cake lian thatak chu order sakin kor fuala present boka ti chuan music ti play in an lam duna chu min hu chuan cake chu an zaita ani
atu ka chuan in bulvel chuan ti fai du na an thenom nu chuan lo en rengin aron lui ringota ngai that lo na po anei lem lo an nuwa chuan Natasha chu in hnuaya chu thlain ama le ama chu in enin atlan chu theilo awang chuan a in hongoi ngoi ani ber mai zana chuan chaw te thum sakin chawn ei dun thin boka nupa angin an khosa ni berak to mai Wolfgang point a ring to fu ni khat chuan pani chuan Wolfgang a van chu antify du na fal aril ru wang ani chu mini chu ani sang thum le som ku paruk na ani nge nge a chu tian ti fai dun lai chuan a lei du tu te chuan ron be in vacuum cleaner thom beng chenga wang chuan in chunga aluta phone ava mangta Natasha chuan get chu en hong ti hria in July rem chang chu achu tathuta atlan chuak ta ani achak theyang beratlan chein meiche pakhat ina awatlan lut roka achan chin hrilin police phone tur chuan angen bo chunu chuan hret hiam lo viau ma se police chuan ron thleng ta a thilom dan chuan hret chhota ni Natasha chu ni sang thum som ko paruk zet hren be ani nuwa chuan azalen ve ta a anu le pa bula thamuang takin om le theita chuti lain Wolfgang ero in ti hlum tumin rel kong aron kala rel tlan lai chu in chil tirin aboral ve ta ani media te chuan Natasha chu bor luain chu chan chin chuan ram chunga lu atne le maya ti chuan Natasha chu kara chuangin movie chu halo top ta ani ilo ngai thak ve wangin kalom em